Malsawmna dai fim thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tumah hian hun hman dan tha ber tih thupui hmangin kan infuih tawn leh dawn a ni. Awle, hun hman that hi pawimawh em em a. Ngaihtuah chian chuan kum khat te, kum hnih, kum sawm pawh ni rawh se, kum sawmhnih pawh ni se, han chhut han chhut ila a rei lo em em a ni, a thleng zung zung mai a ni. Tichuanin Bible-ah Isua Krista chanchin han chhiar hi an en ila, a dam chhung hun a a rawngbâwl kha rei lo te ni bawk a, kum thum leh chanve chauh rawngbâwl a mahse thil tam tak mai a ti hman a ni. Johana bung 21 chang 25 ti hian kan hmu a, Thil dang tam tak Isua'n a tih te a la awm a, chung chu ziak chhuah vek ni dawn ta sela, lehkhabu ziak tur chu khawvelah pawh hian lengin ka ring lo, a ti ni Johana chuan. A va han tam dawn em maw Isua tih kha. Kum thum leh chanve chhung chauha a thil tih a rawngbawlna chanchin kha ziah sen rual loh khawp a tam a lo ti hman a ni. Awmzia chu a nitin nun hun hman kha tangkai takin fing takin a hmang a ni tih chiang takin kan hmu thei a ni. Tichuan Isua hun laia mithi ruang mithi ruhro kha an han zir chiang a mithiamte chuan ah Jason Stum an ti a, Jason hmanlai commander pa commander ah thlan inah ruang 25 an hmu chhuak a, a ruhro. Tichuanin an han en chiang a, 25 mi 23 chu kum 25 an nih hmain an thi tawh a ni, an thi ni. A dang pathum chauh kha kum 25 chung an nih chu. An thih chhan tam tak chu natna vang a ni. Tichuanin an han zir chiang leh a, Caiaphas tum an ti leh a, Caiaphas-a ah thlan in. Chutah pawh chuan ruhro 63 an hmu chhuak a. A han zir chiang a, a tam zawk hmun thum thena hmun hnih kha kum 20 vel an niin an thi tawh an ti a ni. A tam zawk chu an thih chhan chu natna vang an ti a ni. Tichuanin Isua hun lai kha khatiang khan an thi hma em em a, an dam chhung ni kha a tawi em em mai a ni. Chuvang chuan Isua hian nasa takin a hun kha a hmang a, rawngbâwl nan a hmang nasa em em ni tih hi a hriatthiam theih bawk a ni. Awle, hun hman dan tha ber chu enge ni ta ang? Isua nunah khan chiang takin kan hmu thei a. A hmasain kan nitin hun hman dan khan en ta ila, a tam zawk chu hna thawkin chhungkua chawm nan a sum leh pai kan zawng a. Nitin mai darkar riat, darkar sarih, darkar sawm te, a then chu darkar 15 te an thawk a, an hun khan hmang nasa em em a ni. Chu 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 kan tih tur reng a ni, a pawimawh reng bawk a ni. Tichuan a then chu zirna lama an kal a, lehkha zirin hun an hmang ral nasa em em a ni. Chu pawh chu a pawimawh a, kan tih tur reng ni. Mahse kha kha a la famkim tawk lo. Kha kha hun hman dan tha ber a la ni lo ni. Chu ai tha zawk chu Isua nunah kan hmu a. Isua nunah a hun hman dan tlangpui pathum ka han la chhuak ang a. Pakhatnaah chuan tawngtaina nun a nei ni. Marka bung khat chang 35 leh Luka bung kua chang 18 kan chhiar chuan Isua kha zing leh zan tawngtaina nun hun a hmang a ni, a hmang thin a ni. Hei hi pawimawh em em mai a, ringtute kan nih tawh chuan tawngtaina ah hun hman, inhlanna hun hman hi a pawimawh em em a ni. Luka bung 22 chang 30 pawh kua Isua khan thlem nan luh lohna turin tawngtai rawh u ti a ni. Nasa taka tawngtai turin min lo hrilh a ni. Isua amah ngei pawh kha nasa takin a tawngtai a, tawngtaina in bul atana zan, tawngtaina in zan a khar thin a ni. Keini ringtute nun hun kan hmanah hian kan nitin hnathawhna, lehkha kan zirna, thil dang kan tihna tawngtaina in bul tan ila, inhlanna nun, inhlanna hun kha nei tel ila, chu chu hun hman dan tha ber a ni. Tichuanin pahnihna Isua nunah rawngbawlna nun, tihdam rawngbawlna te kan hmu em, kan hmu tam em em a. Mathaia ziak atanga Johana ziakah tihdam rawngbawlna thil mak a tih zawng zawng kha 37 kan hmu thei a, vawi 37 kan hmu thei a. Chutiang chuan nasa takin rawngbawlna kha a nei a ni. Keini pawn eng nge kan tih theih? Tihdam rawngbawlna chu keini chu kan ti ve thei lo. Mahse, Keimahni theihna zawnah mite kan tanpui thei a ni. Damlo hrisel lo te, tanpui sum leh pai kala sum leh pai zawnga kal tanpui te, tichuanin kan theihna zawn keimahni kut tha hmanga tanpuina te, thenawm khawveng khawtlang nunah tlawm ngaihchhuah a mi tanpui te kha hun hmang tha te a ni. Chuvangin kan nitin nitin nun kan hman kan ei inzawnna kawng tana hun kan hman te, lehkha zirna tana hun kan hman te, chutiang karah chuan he mite tana rawngbawlna nun pawh hi han nei leh chiah ila, chu nun chu hun hmang tha te nun a ni dawn a ni. Tichuanin a tawp berah Isua nun a pakhat langsar em em awm leh chu thusawi a ni. Chanchin tha hril a hun hman kha a ni. Isua khan thusawi nasa em em a rawngbawlin chu chu keini pawn enge kan zir theih tih chuan rawngbawlna tel a ni. A then chu hna chauh an ngaihven a, a nitin ei inzawnna tur chauh an ngaihven, rawngbawlna khan ngaihtuah hman lo. A dik chak chuan ringtu nun hi a lak a lak chhuah, a lak luh kan nun a seng luh chauh ni lo, pek chhuah a ni bawk a ni. Rawngbâwl hna, chanchin ṭha rawngbâwl hna, he thlarau lam rawngbâwl hna hi Pastor te chauh tih tur ni lo a, Evangelist te chauh tih tur ni lo, a tui mite bik tan chauh ni lo, ringtu Pathian hmangaihtu te tan ni. Nang leh kei ni Lal Isua Krista kan hmangaih a, a chhandamna kan pawm tawh chuan chu chhandamna chu share chhawng tur a ni, witness maw ah kan pe chhawng tur a ni, midangte ah hrilh darhna kawngah khan kan tel thei a ni. Thusawi kan thiam lo mai thei, mahse thil dangah kan theihna zawnah rawngbawlna ah kan tel thei a ni. Chu chu hun hman dan tha ber te zinga pakhat a ni. Chuvangin thirtute zingah kan nitin nun kha han en ila, tawngtaina nunin bul i tan em? Tawngtaina hun kha hun a tel em? I nitin nun i hmanah khan midangte tana rawngbawlna hun te kha a awm em? I i nun i hman mekah khan Pathian tana thlarau lam chanchin tha hrilna rawngbâwl hna te i tel ve em? A van pawimawh em? Hemi chi thum Isua Krista nun atanga kan zir chhuah theih hemi chi thum hi kan nunah kan neih chuan khawvela hun hmang tha ber te kan ni dawn a ni. Lalpan a thu kan sawi te malmin sawmsak teuh rawh se.